mi hring te khovel pialam thil he thil tong tu hi puthan kung ani in ama hi pa upato takania Mizorama kumzadam tling hi chiar tham lek kan la neya chuti lain puthan kunga hi kumza pahnih mi ni ina tu le fa te chuan an chhut saka manlai dewa kha chuan an pian kum te hi chin chia mu malan nei lova chumi nei kum kan se pui rangin no nei kum ti vel te kha an pian kum an chin chia dan ani mai thina wangin adik thlapem ti hriata hara ma se he thu ka zia laya a mel mangle adin mun enin a upathok khat to ti hriat thung mu malin biak the ni to lova zun le ek ama ina thiar thei to lo mai ba ka a han tong chu ve chun te po hriata harin a thu soin mu mala nei meu to lo chutiang din huna ding to ani wangin heng ka thu han zia chu te po hi ama ka atanga ka don son ni lovin afapa pural khu ma soi ka zia chhon le ani tuna kan soi tu lama lut ta ila ama ka atanga don son ni lo ma se ama ngei na lo soi to afapa ina soi chhon le ani wangin ama tongkam angin soi chhong tamai la ngai thatu te benga fa zo kinarin om kumsang khat zakua somruk pahni kum khania hemi kum hian tukchan ngo kan ti mai thin ngo jim te chung korwal deuh ta na kum khat lowata na bo tok le kan yang ati mai tur khopa ngo ji mani chumi ram chu lowa kan neya tukchan ngo ti ming kan vuana chan po ram thler khat deuh ni sin he tukchan ngo bi ka hi vakal po rem chang lo zetin kham le mun cheng chiai na huala aram le lam zong chu tumdanga po lowa nei fo to ania soito ang khan ra le lam vakal hi arem chan lo dewa wangin helai ngo jim te hi wa lovina om le thin chu wa chuan tukchan ngo kan ti tamaya a hming po ain me viau churam chu lowa watin khati hun lai khan chung kwa kan rual lai ania na thok thei chin po mi paruk lai kan ni lo trin li hun aya zau ma watin tukchan ngo kan ti thin huam chin zong chu kan wat dar deuh ve kan ni ber mai chuan le manga tanga tu mai nan la wa dar lo ani boka aram ango in thinga tambok nen awa po kan wat rei phian mai chutiang chuan lo te hal chhovin ramngo leitham hun ti taka bu le thlai na ngei khop maya hemi tum hian a phur zong in phur zanga chuang zak kan thar nge nge a khati hun lai te chuan bu chek te kha hu phur om thamani a thil dang be sei tur om heklo lowa tangin in thleng zakin mi hringin kan cheka bu nga ni kha lom om viu ma se kum khat ei aya tam thar kha lom om te meu ma se a le lam zong chuan ha thlakin a hu phur om du khop mai bu kan han la zowa bu chekin chhun zomin kong laka bun lok kan siama chuta chuan kan cheka nilenga bu trin thum tlam ema han phur kwal zak zak mai chu nin om takani kanau te pahnih tlangwal chuak ve or to khan lowari ai chuan tlai lama khuwa ho a atuk zinga ron kal le mayan du zoka keiro ha hnep nuwa kholama hole wangwang thin kha ka peilo wangin keima in kariak thunga mei chelamero in lama tul dang thokin an om thungani tlai khat chu kanau te ho tur hnena naktuk chu ron kal lo mai ro a ha te po kan ha ve to alo mole naktuk chu cholang u in lama in om ha damanga ke chu kalo ho chuang lowang kan wawa saku kwa sokawa urte ang ka te a an ni po an chaw ve to tho boka ka thu soi chu an zom thakop mai atu ka chuan an ron fe ta lo renga keipo ka tum ang nge in kan waw tlak lam de pa ku pui kwa lian thazet a ko zaw lai phei chu puitling po bokwa ka lu han theina tur khopa ko zaw tha ur tur chuan ka chuak zui ta a saku ko ur hi ti fu chuan anuam ve khop maya a kolian tha le lun dewa phei chuan ku pui som don te an tom khom changa oma ti fu lova an hlet mu fu lova no phui lo thunge ro chuan pakhat ma man lovin an chuak diak thei thung kan lo mong maya omania wangin a hma da ya tangin kalo bel chiang fo to a an hlet om na po kalo chin chi alok diam to wangin ka thlen rualin an hlet chu maupum mangin het thachet chotin ka ping ma sate te a chumi nuwa chuan saku kwa chu ka urzui ta a kolian thahem hom khat tlatin maule thingro ka rol luta chumi nuwa me cher manga dep ka in
a khu a ko chung lama lu theina turin si sep mangin ka zap lo renga saku an om nge ni ti hriat tak maya an tlan ri khut chuan min ti phur zual sawa thahnem ngai taka ka za lo lai chuan saku ko chung lama tang chuan saku thom ni lo thom dang mak ang reng tak ka hreta tlat mai ni chu naupang mang ang tre thot thoma ang berin ka hria ka thom hriat kha ril dewa tanga ron au von ri ni om takani awangin chiang takin ka hrelowa ma se ari voi ro ka hrenge yani ti ka chiang ka thil za lai top me vin ka han ngai chang zuya ma se ka thom hriat ang chu hriat chhun zom tura om lo saku hi ram salian lo take ti lo chuan thoman chuan a thei khop maya an hur lai ngat phei chuan an taksa phu lowaringin thoman chuat heya achang phei chuan palian pui nui huwa ni om takin an hur hanin chhai vel hi an thoman chuat heya ka thom hriat po chu saku thomani ka ring deuh ngot mei an lai chu ka zap zui le a khuk le zualna atan ti in hna hring te ka vom lut boka chutianga muam da vel zet ka za hnu chuan saku ko chung lama tanga thom ri dat reng po a re zui ta maka ka urhlum to ani ringin a hlet ka pin na lam chu ka va en le ta a hlet ka pin na bullok a ko chung lam sia chuan kulpui thankin zet to pathum hi an lo thireng to mai chu ni in kalom khop mai saku pathum chu hnuk chuakin ka han bel chiang zui dewa adang ka hmu zui to lo bok nen saku pathum chu thlam lama ka khai chho zui ta ani chumini ni leng chuan saku sa chu chanin ka buai pui zuya saku ril hi hanata na thata wangin ka rep tlar dala asa po sakhi patue sajat zet zonga ni nge yang rap chunga repin mein ka ur zui ta saur pa chuan khuma mu in akha tokin mei chu ka chhom le thina kar tluana bu cheka thato patang reng kan ni boka chutia ka hanmu ta chu kalo mu hil ngal mai ni turani kamu chu kamu hil rai viawani ang ka harle meu chuan ni alo tla fel der to thlam chung phei chu alo thim rui to mai thom engemaw in min ron ti harlo phei sela chuan jan ria po ei lovin harmi a lovin kamu hil tlang thei mai don ni in ka hria ka thom hriat chu ka han ngai thla chianga kan thlam pia tuikhur kalkong lama tanga thom chu lo chuak ani tu emo lung cheta ka in ni thlop thom ani tlat mai le ngal rang takin ka tho chuaka thlam kong ka a chuan dak zui ngalin chutia ka thilwa hmu chuan min ti phu chiang ngei mai thom dang engma ka hrelowa tu emo tap chunga in ni thlop thom chau kha ka hriat chu ani maya chutia ka wadak chuak chuan khwathim tan to fialo ruaila hmu thei sia chuan kan tui khur konga mi engemaw zat local thluai chu ka va hmu tamai ni chu kan thlam lampan nan ron kal pheya thil engemaw puanduma khu hi an zona an lan dana tang chuan mithi sun an ang berin ka hria khuwa a thim deuh to wangin engi an zona chia kha ka va hmu thei lo na mi hring ruang ama ang berin ka hria makkati e mawangin an chevel chu kalo en reng ringota kan thlama chuan ron kal hnai zelin kan thlam kot zola tak chuan an ron kal tlanga a zon tu te le an hnunga ron zui tu te chu mi hring ruang am ang pu chu an ni ngei maya ma se a hnua ka han ngai tualet poin an hmel pakhat ma ka hmulo kha makkati an tak sapum mai kha mi hring ruang am ang pu an ni ti hriat thei turin an om ngei maya ma se an kutemo an ke emo an hmaiemo engma ka hmulo ngoi rangin kan thlam ko ta chuan an ron kal tlanga kan lo let liam lam khampang oi fe lampan chuan an chuk thla thluaya bu seng to na hnu pol la ding sungkara an kal thla thom te chu ari thla suna khati lai khan engwang hlau lo nge ka ni engwang lo belo nge ka ni po ka hrelo keima khan zem buai tu ka nei ni berin ka hria kan thlam kong ka ka ding ngoi ringot mai ani an kaliam hnu chuan ka in ngai tu har tat sawa khang ka thil mu te kha thil pa ngai ani hau lo mai tiril ru chungin khuma chuan ka han thu wanga thil om dan chu adik don lowa ka hriata wangin mei ka chem kai thuaya chothing ei zo lo ka da chu bar zokin
chumi nuwa ho chhuah ve mai chu a thadona ka hriat awangin mei eng ring chuan chawk a ei zui mol mai chawk a ei kham ka han tho tur chi a chu a hma zonga an thawm hriat lok tur po om mi alovin ka thlama chuan mi pahnih an ron lut hlol mai ani chu hemi tum hi chuan mei enga ani to boka an hmel po ka hmu chiang tak khop mai an hmel chu mi hring hmel ang chi ani a ka ngai bel nge chu ka hrelowa an mit mu ero zong a hring lam ni in ka hria tin an mit kha mei enga hmu ka ni chung khan a eng deuh kal ni mai in ka hria ka thlam chhunga ron lu rual chuan pakhat zawk chuan hoi tumti kan hria ma se I ho hma in kan lalpa hma I ron in lana ngai ani lo chuan I tan le I chung ko ta na thalo khopang kan thu soi hi I hnial ani chuan nak tu zana inu a bora langa atuk le a ipa kar khat chungin in chung kwa zong zong in thimang vekang nangero I thi ve lovanga ma se nuam sa in hudi mang to ngai lovang aron ti ngal mia mai ani chu ho ka tum ti nen lam an ron hriat sa ngal chat dana tang khan mi hring pa nga yan ni lo ti chiang takin ka hria chung ril lama tangin a chiang tlat karil ru chuan mi hring pa nga in ni lo to pani mo ka ti mek lain min betu jok chuan nang ni hring mi ang chu ni lo ve ma se kan poi khoya wangin kan lalpa ma I ron in lana ngai thiami chang lovani chuan I thiang I chung te ero an himang ma se kan thu oi lovai holu yani chuan nang chu I damang ma se I chung te zong zong an thivek thungang aron ti le a ka ngai tuana zong zong ne na hrevek thei ani ti ka hriat nuwa chuan chung mi pathum te chu zui lo thei ka ni in ka in hrelowa ka ron zui ang cheu in eng poi nge ka soya tia ka han zo le chuan min be ma satu bok khan min ron zui la I hremayang ati le a ke chuan ani le kalang umiang khoilama nge kan kaldon ka ti chuan min be tu bok khan kan hruayang che ti pa in akut chu vuanin a han beng ri theka thil engemaw phewua in ka hria a chumi chung toy te a chuan kan omna hmun zong zong chu alo in thlak man vek mai ni chu kan thlam tap ko ma thu reng kha ka ni a eng tin nge ka om hmun chu alo in son tak dai dan kha ka hrelo reng reng ka han hoi chuak le chu khoilai emaw hmun eng uar si ma se eng chu khoilama tanga lokal nge ti hriat hlei thei mi a si lova hian kan lo om ringot to mai min ron hruai tu te kha hmu turan om to lo ma se zoite te a phun sup thom ni om tak ka hre zui ta a ka han hoi kuala chuta chuan ka omna hmun chu khoilai emaw puk chung zau takani ti ka hreta chutia ka omna hriat tuma ka hoi kual vak lai chuan ka hnung lama tang hian min nor kal tu kal lo thei lova min siam tu an om tlat mai ani chu ka hnung ka han hoi la in tu ma ka muder si lo ka ke kha ka du thu reng po ni mi lovina pen tlat reng loi box si mak ka ti ngei mai malam pan chuan tang deuh to chungin ka kal phei ve miala puk chung kong eng ruya chuan ka kal zui mial ringot puk chung koi lai pal tanga puk zau zok kan va po phei le chi a chu mak ti lo rual po ani lo puk chunga chuan mi za chuang fe tur hi an lo thu mura min hnung chhon zong ve ka thu an nia wangin tu ma an hmel ka hmulo ka hnung lama tanga min ron nor kal tat tu chuan min nor kal zela chumi puk kil lam naya lung manga an siam dokan kan ma chhona thu ma chuan ka vading ta a dokan lo ma chhon tu chuan chiang zetamin lo enin nang himo kan mi le sa te mei khu manga urlum tu chu min lo ti ngal pang mai ke chuan tu ma ka urlum lo ka urlum chhun chu saku pathum an ni mai tielo changin min be tu chu ka hma lo ka ding ma se puanduma atak sapuma khuwa wangin amit bak chu engma hmu chian thei ka nei lo voin khan kha khalaya kami le sa te jinga mi fa te pani lai mei khu in urlum ti hriem ati le ta ka chuan a hoina lam chu ka han hoya puk bangkila chuan mi pakhat chu alo in hni hlop mai le ngal chumi hnuwa chuan min betu an lalpa tia an soini om tak chuan he thila hian in soi fia theilowani chuan helai hmuna tang hian nungdamini chuak to lowang I dam chung chuan kan salai tang bokang ati chhun zom le tamai enge ka ti sual chu
in poi soi ka nei em ni chiang lawa han ti zui vele ngatin voina khan saku kuwa mei ni ura kha saku kuwa khan sonu fanu pahnih te so lungmuang takin an mu a chuana tur kong ping vekin an thi thak thlengin ni ura ni thiro aron ti le ta chat mai le chuta zong ka in soi fi hlim nge yangai ti ka hre chiang bok nang ni angin hriat na chak le mak taka thil hriat theina kan nei velova kha saku ko chunga khan tunge om ka hre hek lo ka du ber chu kha saku kuwa saku om te kha an nia ka du nei turin ka urzui ta mai ani kha hre sa ni ila in mi le sa te chu ka ur hlum hau lowang nu ma emo hriat theina tur engemaw talpo hnu chia sela chuan khatiang thil kha ka ti hau lowang ka han ti le tak nuwa chuan an lalpa ni om tak chuan fasun hlim ni om tak nu chu din tirin a soi hi adikem hring mi te ta na hriat theina tur engemaw tak thil dang lam in hnu chiam ti na zot zui le a chu nu chuan lalpa chu tiang engma ka ti lo hring mi ten an tlo puang ti rin dan po ka nei thiam lo aron ti vele ta ka chuan an lalpa ber chuan chuti ani zongin he hring mi hian kan laka engma ati sual lovani chu chua ula an thlam thlengin han hruai le ro an hmu le hriat tura engma chin chiana siama om lo wangin he hring mi hian ati sual palaniange aron ti le ta a chutia a han ti vele chuan ka hmai le ngong bor vel hi alum pop ni main ka hria ka han hoile chuan kan thlam chunga tap chaka ka lo thu reng to chu ni in ka chunga thil thleng chu ka han ngai tu le ta mak ka ti tul mai ma se khami tumba ka buaina engma ka tok chhun zom ta mi alova khalai puk chunga lo om zo zai khatunge ni ang man lai kan pi le pu ten ram mi ti an lo soi thin te kha an nim ma yang nge ani chuan khatiang za ta tam kha khoi hmunang en kho sakang makti na le zo na hli rin ka khata ni ber mai tun nuwa film zo ka han ngai tu anon le hian keini mi hring ten khovel ti a kan soi mi ta kan hmu thei pi alama hian hring mi mitina hmu ve theilo khovel danga omaniang ti ngai dan ka nei zui ta a chan po khang zo zai puk chunga lo om te kha kan khoram chung nge ya khosa an ni om si a khatiang za ta tam kha chu mu fu to po an om nok nge yang ma se hring mi te mitina hmu ve theilo khovel dang hring mi khovel pi alama an kho saka wangin kan hmungai lo mai zo ka ni angem tin ka ngai tu azui pha ta a ka ngai tu anang hi thil dik lo ni ta se ke chu ram mi ti hlum to le an fa mei manga ur hlum to ka ni ti na ni chu